Chi bai vek ule Barbie in Fantasyland ti bo Bilarim Ruati Marty Boy tlung le lina thon thu pariat te chu kan lo chhiar zo don ta a tu na mi the Nutcracker ti hi atop na ber tur ani a ngai thatu zong zong chunga lom thu ka soyani tin naupang thon tho hi ron chhiar chho zel ka tuma keima le lin te po ka ron chhiar dona min lo ngai thlak sak zel tur le in rem chan dan anga min lo share sak turin ka nge na cheu man lai hian chung ko pakhat hian oma Christmas mang turin anin buat saya an hlim hle maya Christmas ni lo thlen ma chia chuan Clara ni chuan Clara chu thinga siam Nutcracker lem hi Christmas thil pe ka pe a Clara chu lom hle maya ma se Clara chuan naw mi pa har zet mai to mi a hian neya to mi a chuan a u Clara thil pek don Nutcracker lem chu abana ti bun sak ngala chumi zan chuan Clara chuan amut ma in Nutcracker ban bung chu puana ton zomin atuama ti chuan amut puita a zanlai lo thlen chuan thom ri bur bur hi ria a han en chuan bangong atanga sazu sipai rual local hi mu a Nutcracker mu hil po chu lo thowa ti chuan sazu sipai rual nen chuan anin beita chiam maya Clara chuan Nutcracker chu tan pui hi tuma ma se sazulal pa chuan Clara chu doya mishing pa ngai atang chuan Nutcracker tiat lekin a doi te a Clara chuan she omati hle a engtin nge lo len le anga mishing pa ngai tiatina omle theyang ti chu ngai to a Nutcracker chuan sugar plum lal fa pa che in sazulal pa doi hi sut thei tia shila chu thu Nutcracker in a soizo rual chia chuan Clara chuan thi locket om hi donga Nutcracker chuan Clara ne na chuan sugar plum lal fa pai mu vele I locket khai honganga ti chuan mishing pa ngai ai changle theyang atia ti chuan Clara le Nutcracker chu sugar plum lal fa pa zong tur chuan ankal chhuak dun ta a ankal zela vur mun hian vatlinga ma se avot reng reng lo maya chuta chuan la sitere te te hi lam chungin an lo thlok sep sepa chung ho chu Nutcracker chuan vur la si te an ni thu Clara chu shila Clara le Nutcracker chuan sakor vur tolai lir nuk hian mu a chunga chuangin an kal le ta a an chuan na sakor ming chu marzipan ani chutian kalzel na a chuan in chhevek hian va mu a bulloka chuan naupang hi lo oma leya chuan nautilem hi lo tlaboka Clara chuan nautilem chu charin naupang hne na chuan atani empty in a zota naupang chuan ani thu lo shila chung in chhevek te chu tu ti nge ti Nutcracker in a zo chuan naupang chuan sazulal pa le asipai te ti chhiat vek ani thu lo shila chuti lai tak chuan naupang chu sazu sipai ten lo ka le ti in ring takina awa chu vele thingkung atangin leilo nan ron thlak thla a chuta chuan rang takin an lon chawa an biru ta a thingkunga chuan sipai lal Major Mint le Colonel Candy hian lo biru ve boka anni pahni chuan Clara le Nutcracker ne na chuan sugar plum lal fa pa chu an zon pui ve tur thu an lo shila lal ina chuan sazulal pa chu alal thut thlenga thu in rowalo rela a thu zom lo te chu doi mangin milima lo chan tir zela a chhia hlo pakhat pima bak ni bok chuan Clara le Nutcracker ten sugar plum lal fa pan zon thuaron shila sazulal pa chu thin rim hle a Clara le Nutcracker te lo dan dan tur chu ngai twa ta a Clara le Nutcracker chuan sugar plum lal fa pa chun la zong ta zela an kal zel na tura chuan chole tuyan mamo wangin Nutcracker chuan tui chun chwa hlui to tak chung khu na chu ti fain tui choya han tuma tui chun chwa tang chuan la si hian lo thlok chuak sep sepa chu tui chun chwa chuan sazulal pa ina tan tir hi lo ni a Nutcracker ina ron chan chuak chu an lom hle maya
Clarai le nutcracker chu tuiten choi zo nu chuan an kal le ta zela chutian kal lai chuan kalkong chu ron nging dur maya an han hoi chua chuan milian lungvek ni boxi hian a ron bei chu ni in ma se vur la si te chuan an kalkong zong chu vuran chan tir veka chu vele nutcracker chuan a chem chuan vur chu han sat khi phoka ti chuan vur khia chuan lung milian chu tlapil ta a ti chuan an zin kong chun chun zom le ta zela thui takan kal hnu chuan ram hnuai pik tak mai hian vathlenga chu ram hnuai atang chuan ral khata hian mun eng tak mai hian mu theya sugar plum lal fapa omna ni in an ringa ma se thok le khata chu mun chu bo le ta dai maya sazulal pa khana doi mangin alo bum mai maya lo ni a chuti lai chuan sazulal pa chia lo bak chuan clarai thian te chu chung lama tangin bomin ron khu ta thut maya boma chuan an tang tatlata bom la chu bak chuan a thlo pui ta dai mai boka clarai chuan apang par la si te hne na chuan a thian tang te chu chan chua nge yan nga yani atia pangpar la si te chuan an doi mangin pangpar hrui sei taka tangin pi pu an siama a thut na dup nuam tak ten siam tela chu pi pu mang chuan clarai chuan then tawaka sazulal pa in thleng chuan an then ta a clarai chuan lal in a thlen chuan a thian te chu va chan chuaka sazulal pa in chu lo mu chuan a thin rim ema a doi tiang chu ron lek chuakin a thil ti theina chuan a ron kap ta a ma se nutcracker chuan angun hna ma lo dangin ama sazulal pa chu kap let ta zoka sazulal pa chu te tiala sazute reu te a chang ta daya clarai lom lutuk chuan nutcracker chu kwa in a fop ta vonga chu vele chuan nutcracker chu lalfapa a lo chang ta a ming chu Erica ni chuti ral chuan clarai mut kor chu kor fual moi em maya hian alo chang ve boka chutia sazulal pa an hne ta ka chuan sazulal pa in milima chan tir zong te po chu apa nga in an lo om le ta veka clarai chuan Erica hne na chuan nangma hi em ni sugar plum lal fa pa chu atia Erica chuan o ni sazulal pa khan nutcracker a min chan tira ma se tu na chuan sazulal pa doi chu hne in isut ta veka mishinga kalau chang le theita ni hi atia ti chuan lalfapa Erica chuan alal ram chu lua le ta a lasi ho chuan lal in chu moi takin an chei le a lal ina chuan hlim takin an oma lalfapa Erica chuan clarai chu lal ina chuan omin lal nu ni du angem tia zota chuti lai chuan clarai chuan thi chu khoin hei ka hole na tur kal kong ani nge yang atia ma se sazulal pa chia lo bak pi makhan clarai thi chu thlo pa in ron lata dai maya an lalpa sazute reu te hne na chuan a pe a sazulal pa chuan thi loket chu han honga chu vele chuan clarai chu bo ta dai maya atuk zing alo thlen chuan clarai khumamu chu ron hara Christmas ni ani a zan lama thil thleng te chu ngai to a makati hle a nutcracker la chu lo bo dai mai sia alung oi lo ang reng hle a Christmas thil pek te hong toran in pwa cha lai chuan angai nat em ani chu clarai te ina chuan alo thlenga thiana ron hruai tel boka clarai ne na han in mu tir chuan clarai chuan zan lama mu Erica nge mai kha ni ti a hria a an han in chibai chuan clarai kuta chuan zana thibo kha Erica chuan akuta me bel pa chuan a pe a Erica chuan lam pui turina som ngala ti chuan la si thon thua lal nu le lalpa ang main lim takin an lam dun ta a